Dalorational thlir tu te chapai vek ule tuntuma hianin YouTube a video kan siam ho te background music copyright claim lo chi download dan kan soidona YouTube ho in an da ania chu download download in background music a kan hmanga chung copyright claim om don lo ani chuan hei mi hla te kan han hmanga kan chuan in copyright a han claim a video omzia omlo ani kan video upload kha kan upload na data vel kan seng thlon mai maya chu wang an chumi an awang chuanin copyright omlo audio download dan an soidon ni hi YouTube hoina YouTuber tan an da ani chuanin Chrome browser i open anga chuanin Chrome browser chu YouTuber chuanin an nei vek anga nei vek ka ringa chuanin le video upload thin te chuanin in nei vek anga Chrome browser i open a search bar ah hianin youtube.com tih search ang youtube.com tih search anga chuanin lut anga kan YouTube page ah kan lut anga chuan han zoom la heta dinglam chungkilah hianin i thlalak lem channel icon ani chu alo awmang met anga chuanin hei creator studio hi kan hmunga creator studio ah hi kan lut le ang hetian alo awm chuan try out the YouTube studio app for the best YouTube studio experience download tia alo awm chuanin hey get the app hnuaiah hian continue to studio hi awmata in kan hmetang continue to studio kan lut anga hetian alo awm dawn ani an lo kan download hmaiin background music vel kan download dan kan sawi hmaiin an lo ka YouTube video vela min lo comment ziah thin tu pu Joseph a kalawm khawp mai a khat video te min lo comment zin min lo en sak zia i chunga kalawm khawp mai a chuan i zawhna kha hmania khanin copyright min kan video ron claim ta se kha en tinga kan enang kan tih camera an zawta khami kha kan sawi lawk ange heti hian a awm ta ni chuanin copyright claim kan en dawn chuan hetah veilam hi kan en anga i channel icon hnuaiah hianin pahnihna ah hianin video ah hian i lut ang video san ta chuanin tah hianin hei filter alo awm ta ni filter thil a awm ta hi i hmetanga filter tih ah hian tah hianin text hi alo lang ziah mai a filter tih hmetanga chuan hei hetah ka kawh tir hi an nila copyright claim awm ta chuan hei hi tah hian i enang copyright claim tih hi hmetang tah khan copyright tho lo lang dawn ani tah khanin copyright claim a kha hi hmetanga tah khanin video alo awm chuanin khami kha an claim an ta video alo awm lo kha chuanin copyright claim awm lo i channel tha tihna ania ke hi hei pahnih a awm a mak khap mai a kala siam tha lova ripri kaw ka ti hi ka ui ka lak thar a thia khami kha video ka siama tah khanin copyright an rawn claim ringot mai a chu mai bakah chuanin PUBG ka tih hi a awm bawk ta hei ka game khelh ka record ania tah wai copyright an rawn claim le ringot mai a hei kala fix lova copyright pahnih awm ani khami kha copyright awm leh awm lo en dan kha ani ta a chuan i slide thlanga hetah veilamah khan channel icon ah khan slide thlanga an lo dan kan sawi dawn tuna audio download dan slide thlang hetah music lam hi hmunga YouTube library music lam hi hmunga tah khan i hmetang audio library ta a lang dan hi tlemin a dang deuh hlek a chan chu ka phone kin danin a zir lo a tuna ka kin dan hianin edit dawnah edit a awl sama en a nuam ta viewer tan chuwang chuanin a lang kim lo deuh hlek a heng hi audio ani ta ni
ta hian I play chin theia chuan han play chin la I duh kha I download menga background music atan I duh kha chuan hetah hian search for or filter library ti awm ta ni search or filter library ti awm ta a chuanin tah hianin I filter theia cool audio te hot rock an tiang lam kha I filter vek theia chuanin I duh I download thei ani chuan hetah a hnuaiah hian en slide thlanga a hnuaiah khan a hnuai ding lamah khain an en la next na tur awm ta a tah hianin I next ang chuan I next anga a dang alo awm lenga chuan filter pawh an thei bawk ta hemi hi download hmasa lo hianin a play phot theia I play phot anga I duh zawng nih chin I download anga chuanin I audio video background ah I hmanga chuan I channel kha alo copyright laka alo him dawn ani mi mi hla te kan han hmang vak vak kha khang ngai lova khami laka kha kan inven thei han he audio hi lo hmang ve thin ula chumi bakah YouTube pa pawh khanin a awm a en ulain duh chuanin tah pawh khan a awm tho bawk ani ole kha ti zawng kha tun tuma kan video siam theih te ni le ta phot ta se ka video min lo en sak wangin inchungah lawm thu ka sawi tak mek mai ve